planet a mimal chenna in man to ber, Mumbai khawpui chhung khawvela mi rethei chenna slum area lian ber bul mai Altamount Road, Kambala Hill ah hian Antilia tia vuah khawvela mimal chenna in sak tawh zinga man to ber hi a awm a ni. He in hi chhawng 27 zet niin feet 168 a sang a ni a. He in atang hian Arabian Sea chiang takin a lang thei a, hawi thawvenna hmun remchang leh nuam tak a ni bawk. Technical taka sawi chuan he in hi mihring chenna inah chuan man to ber dawttu niin a pakhatna chu England lal chenna Buckingham Palace a ni. Buckingham Palace hlut zawng hi $5 billion a ni a. Nimahsela Buckingham Palace hi chu lal inthlah chhawng chenna in a ni a. Antilia ve thung hi chu private residence niin mimal chenna inah chuan khawvela lian ber leh man to ber niin $2 billion man a ni. Antilia chanchin turu lutuk kan sawi hma in min la subscribe lo tan khan subscribe kha hmet leh lawk ila, tin notification bell hmeh keuh nen khan. He in neitupa hi India rama mi hausa ber Reliance chairman Mukesh Ambani a ni a. Khawvel puma hausa 19na a ni mek bawk. A hausakna hi $43.8 billion zet a ni ti phawt mai ila. Kan hriat theuh angin kan tunlai khawvel hrileng wangin million tam tak a hloh ve tho a. A zat tak hi chu hun tawn a zira virvel reng ani awangin sawi fak hi a har ve thina, kan hrethiam vek tho awm e. Asia khawmualpuia a hausa ber ani mai lova, Europe leh North America tih chauh loah chuan ama aia hausa an la awm chuang lo ta cheu ani. A mimal chanchin chu kan sawi tam hrih lo phawt ang. He in lian tak ceiling te hi sang tak tak an nih hlawm awangin chhawng 27 chauh ni mahsela a san dan atanga indang nena khaikhin chuanin chhawng 60 vel awm thei hial tur a ngai ani a. Chuan he in hi lir nghing 8 Richter scale pawh dawl zo tur khawpa design ani bawk. A chhawng hnuai lamah hian multi-level car parking lot a awm a, hetah hian car 168 a dah thei ani. Mukesh a car ngainat ber Mercedes Maybach 62, 5.15 crore man, a nupui Nita Ambani in a birthday a present pawh a hung ve ran thin bawk ani. Helai car lot ah hian car service station pawh a awm bawk a. Mahse car a chhuah vel i ngaina lovin traffic jam vela tani peih lo ani chuan lungai su. He inchung lamah hian helicopter tum theihna helipad pathum ngawt a awm bawk. Car dahna chunga i chho chuan lobby khual chhawn pindan changkang nuam leh zau em em mai a lo awm anga. Hetah hian elevators pawh pakua lai a awm bawk ani. A chung leh ah chuan recreation center chhawng hnih a awm leh a. Hetah hian pool, gym, juice bar, dance studio leh yoga studio te a awm ani. A chung lamai chho zel anih chuan spa room leh ballroom a lo awm leh anga. Ballroom ah hian light changkang leh man to ber ber khaikan chi crystal chandelier in a chung lam ceiling 80% zet mai a lo awh khat vek mai ang. Entertainment lam ngaina mi ini chuan mi 50 zet lenna movie theater changkang leh nuam zet mai a awm bawk. He inah hian balconies leh terrace tam tak awmin pangpar leh huan mawi tak tak a awm bawk a. He in bang thenkhatah hian banga bet chi hnim hring beh tirin hei hi Mumbai khawlum leh ni savol vol laka inchhung ti daitu atana ti ani. He in cheimawina atan leh a chhunga light an chhit zawng zawng chhut hian an thakhat electric bill tam dan tur zia chu i chhut thiam ve tho kher lo mai thei ani. He inchhunga bungraw man to leh changkang ber ber te hi Mumbai khawlum tlansan nan ala tawk lo iti nih chuanin he inah hian ice room vur pindan awm bawkin vur siam chhuahna khawl snow generator chhawp thlap ani. He in ropui tak mai hi US architecture firms Perkins and Will leh Hirsch Barner Associates te design niin Australian construction company Leighton Contractors te sak ani. He in lian zet mai square foot 400 zet hmun awh tu a cheng tur chhungkaw member hi mi 6 che ani mahsela hnathawk tu hrang hrang chaw chhum hmun tifai tu security leh midang te mi 600 zet khawsak theihna tur hmun pawh siam ani bawk ani. Khawte deuh pakhat ani ringawt alawm le. He building hming Antilia hi hmanlai thawn thu a Atlantic Ocean a thiar kar pakhat Antil atanga phuah ani a. Engwanga Mukesh hian Antilia tih phuah tih hria an awm lem lo ani hmel. He in pian hmang danglam tak leh a sak nana pawisa tam em em mai. a chenna chhan hian he in design hi thil eng emaw entir leh tum a nei ngeiin a rinawm a. A in sak danah hian Hindu sakhua inhmawng tam tak a nei a ni tih pawh a hmuh theih bawk a ni. A chhawng 27 zinga chhawng ruk hian entir a nei a. Khawvel, earth, tui, water, mei, fire, boruak, air, ri, sound, leh eng, light, te an ni. A inchhung lamah hian nilem leh lotus hmuh tur tam tak a awm bawk a ni. Heng symbols te hian pian nawn lehna an entir a. Heng thil siam nan hian marble, crystal leh pearl tha mi vek hman a ni. An chhungkua a an Pathian biakna tur temple a awm bawk a, an Pathian lim chi hrang hrang leh sakhaw lam kaihhnawih thil tam tak hmuh tur a awm bawk a ni. Hetiang khawpa hausa Ambani hi a pa hausakna a chhawm avanga hausa a ni lova, kum 2002 a a pa a boral khan ro insem dan turah engmah hnutchhiah a neih loh avangin a unaupa Anil Ambani nen ro inchuhin an intibuai a, a nu chuan an company te chu then hrangin a insemtir ta a. Mukesh Ambani hian Reliance Industry Limited leh Indian Petrochemical Corporation Limited a chang a, heng company te hi theihtawpa ti hmasawnin a hnuaia sumdawnna hrang hrang atang hian sum tam tak a la lut thin a ni. Reliance Industries ah phei chuan share ngah ber niin India leh khawvel hmun hrang hrangah company 500 ah neitu nihna a nei mek bawk a ni. Nikum 2019 chhunga a hausakna kha Forbes magazine in a tarlan danin $60.8 billion zet a ni. Kum 63 mi Mukesh Ambani hi kum 10 chhung a zawnin India rama hausa ber nihna a hauh char char a. Khawvela thil ti thei zual an thlan chhuah zinga India mi sumdawng mi lang awm chhun a ni bawk. Sawitu angin mi hausa list Forbes in a tar chhuah thinah hian kum tinin a then an tlak hniam laiin a then an invawrh chho leh thin bawk a. An business than dan a zirin an sum neih pawh a danglam ve fo a, chuvangin an rank hi a inthlak ve reng a ni. Alu leh purun sen man a danglam deuh reng ang te pawh hian sawi ta ila kan chiang leh zual awm e. Kum 1985 khan a nupui Nita Ambani nen hian an innei a, fapa pahnih leh fanu pakhat an nei. Ambani hian kum 2007 khan a nupui chu a piancham vawi 44 na lawmpui nan $60 billion man mi 180 len theihna Airbus A319 a pe nghe nghe a. He jumbo jet ah hian living room nuam leh changkang tak te, bedroom, satellite TV, sky bar leh spa te awm thlap a ni. Thlawhna chhunga awm nghal vek atan chuan a turu mah mahin ka hre hial a ni. He private Airbus chungchang ringawt pawh hi ngaihnawm tham tak la sawi leh tur a la awm awm e, a turu emai. India naupang dangte ang lo takin Mukesh Ambani hian a naupan lai atangin football a ngaina em em a. Tunah hian India rama football thuneitu sang ber All India Football Association nen kum 15 chhung atan inremna an nei mek a ni. Reliance kaltlangin Indian Premier League cricket ah team pakhat Mumbai Indians neiin Football League ah Indian Super League dintu a ni bawk a. Forbes chuan khawvel sports club neitu hausa berah a puang a. Kum 2018 khan Mumbai Indians hi $111.9 million zetin a lo lei bawk a ni. Tunlai hrileng COVID-19 beihna atan hian Mukesh Ambani hian tunhnai lawk khan Prime Minister Cares Fund ah cheng vaibel che 500 lai mai chu a thawh a. He natna tuar nasa leh zualtu state Maharashtra leh Gujarat te tan cheng vaibel che nga ve ve a lo hlan tawh bawk a ni. Prime Minister Modi pawhin Reliance Industries neitu te nupa chunga a lawm zia hi a tweet ve hial a. Reliance team ten COVID-19 dona atana an thil tih hian awmzia a nei nasa dawn hle a. Mukesh Ambani leh Nita Ambani te chunga Prime Minister Care Fund kaltlanga an thil tih avang hian lawmthu ka sawi a ni tiin Pu Modi chuan a tweet a ni. Mumbai hi India rama sumdawnna khawpui ber a ni a, The city that never sleep tia vuah hial a ni. Chhun leh zan zawmin mi tam takin hna an thawk mup mup reng a ni. He khawpui hi India rama entertainment khawpui a ni bawk a, chu chu Bollywood tia kan hriat lar hi a ni. Sap ram lama Hollywood hming la chhawng deuh a phuah a ni mai awm e. He hmunah hian khawvela chenna in man to ber hi awm mah sela, vanduai thlak takin khawvela mi rethei chenna hmunpui lian ber a ni bawk a ni. Film lar tak pakhat Slumdog Millionaire kha helai hmunah hian chan a ni bawk a. Helai venga mipui thawm chu a bengchheng thin khawp mai a. Hei mai bakah hian inhnaih tak maiin he mi rethei chenna bul lawkah hian billion dollar man in ropui tak sak a lo ni bawk nen. En liam mai chu a harsa ve deuh thin a ni e. He khawpui hi khawvela mi hausa leh mi rethei inkar zau berna khawpui tih a vuah hial a ni bawk. Khawvela mi hausa dang ang lo takin Mukesh te chhungkua hi keini Mizo te ang deuh hian chhungkua in he in ropui takah hian an la cheng khawm ve vek a. Hei hi sap ho tan chuan thil dangdai tak a ni ve reng a ni. Anni erawh a tlangpuiin Kum 18 an tlingin an nu leh pa te in atangin mahni intung ding turin an awm hrang zel thin tih chu kan hriat kha. A pa hian kum 22 khan a lo boral san tawh a, a nu hovin an la khawsa mek a ni. Mukesh-a nupui Nita Ambani chuan, Mukesh Ambani chu mi ngawi chawi, che fel leh zakzum tak mi tiin a sawi a ni. Awle khati zawng kha khawvela chenna in man to ber Antilia leh a neitu Mukesh Ambani te chungchang chu lo ni leh phawt mai sela. Kan video te i lo ngaina ve tak zet a nih chuan khawngaihin Milarte News YouTube channel hi min lo subscribe sak ve ngei la. Next video ah kan inhmu leh thuai dawn nia.